Gapatha bungsom parukna nena zudai ramatanga rom sipai officer lo hote polbi karwai pui an thena turlama chuan Cornelius po chu thatho lo takin akal veta a anin buat saidan reng chu akhovel le don ti hrisa akalani awangina phur lo em maya ma se akal ve si lo chuan thian te dem hlau box si an ngana in moi em mai chu moi le zualin an cheibela tuma milian dang som lovadu to ka zalen tak manan tuma wangin tita sataknial po chu mizan chuan tel lo atira chuan som ve lo chu moi hlela an thria ta wangin som tur chu an ti zeta ma se chu tilai tak chuan an sipai te din mun en fel tura taren tama le brandu siam lama azin botak lo awangin an roi pui the tura tita sa lo tel tur chu lomin an thohuaya du to kanula ne na an pharvel thei tur chu an hlim em maya Liukala sa huan moi takrom sipai officer roi pui akil zo Cornelius sa hota chu a chaw hle maya a officer pui te khosak dan vel chu akhamina ding em maya ina chuan sula chuan apu lo hon hun chu alo nga krenga alu vele sula chuan chibai buk pa in kapu zudai ram masada chanchin hriat thar ineyem ti in alo zot vara Cornelius chuan thu thar hriat engma ka nei lo helna le indo na hi ani ringot helna le indo na hi ari ringot po ka hne hrim to ani ber ome mani la khan lal ber ma a masada kul beitura an in huam chia kha an din pui ang suawa lal ber ma ani wangela ka hrilova keizong tlom ka ngai pe to mul lo ani indo chu soilo sipaya tanga ban dai mai hi ka do to zo ka ni ati a sula chuan voina ka thu thar hriat chu ila hrevel wani chu nimin khan judai ramatangin sipai pathum makrobia sa hovin an lo thlenga masada kula zuda zilot sikari pol ho tu elia zara ho zinga chuan zonathana po telvenge in an ron soya ma se zo ani u ani le ni lo chu ke chuang ka hrilova tin macrobius atong kam ka don po ani lo mi tlang kam atanga ka hrial ve mai chau ani ati a Cornelius chuan ngai ven takhop maya ani le macrobius chu khoyange a omang ti in azota sula chuan ka hriat macrobius ani chuan anin chu porta nomen tana venga ani a an ina po a omnge ka ring ati a Cornelius chuan ha po soilovin sula in siamro porta nomen tana venga chuan ikal nga lang thimhlim chawalani hi macrobius sa in chu ihria em ti in azota sula chuan ka hria ang porta nomen tana veng ton tira tum thing hmuna kong puipeng pasaber veila makala laiber augusta thian gaias maisena indot chi ani ho kapu ikalang hniang atia an putu chuan sakorin an tlan tawang fanga ko thlera chuan mi puyan tam em awangin an do angin an kalchak theilova porta nomen tana venga macrobius in an vathlen chuan zan rei fu to a Cornelius nen an han in chibai te a an han thufela zudairam chanchin le Jerusalem kho om zui zel dan tur te an soi dun zela chuta zude hel hola an soi a hriat dan te a soi chho zel nu chuan Cornelius chuan ani le masada lam chanchin hriat thar in neyem ti in pe hel do hlek le dim deuh takina zota macrobius chuan kan lo chhuak ma luk khan masada kula tanga ron wak chuak zudat langwal pahni tuipui thikama kan thian ten an man hlau maya pakhat zo ben na khora chu engma an dop chuak zo lova kan thian te chuan an da thatar mota pakhat zo ke ro chu adop thei viau maya a chanchin hriat ang chu min hrila ati a Cornelius chuan engtin nge asoi tu nge an ho tu ni bera asoi du em ti indil chhut zokin a han zota macrobius chuan soidu an ho tu pa ber chu Eliazar ani a adot tu pathuman oma chungte chu tu te nge mo an ni ta khlom khale ka hring talova pakhat kala hriat chu zonathana ati zetin ka hria ati a Cornelius chuan an ho tu pa chu Eliazar ani nge yang Jerusalem kan lu chhuah dona zai on tlang kul kan be tran tir lai khan zai on tlang atom ho zu da hruai tu chu Eliazar ani a chu ti lai po chuan ala om nge ya ma se kan lak nuwa kan hu zo tareng reng si lova athi ti donila arwang mu om bok si lo a ho te kan manin atlan bo dai an ti kha alo dikani don chu ani le zona thana iti chu aya chiang da uzo ka achanchin hriat na inei mial lo mo atile zela
macrobius a chuan nei chi alo ama ero chu kan thian dang ten masada kul tlang an thli thlai tumin lekha hlui to tak hi chu tlang lon na konga chuan an chara lekha poimo po ani lo aziak la chu are thenwal to nge a chu lekha bul lam le a top lam deuh chau chu a chiar theya chu lekha a chuan a bula kanau du tak zo ani ti le a topa i u i hmangai thin zona thana ti lai chu ala chiang khop maya chu ta tang chuan masada kula an ho tu pakhat kan mi manin zona thana ati kha zo ani nu trapa zona thana ani don hi kan ti mai maya kan la thu tak le lova chu lo chu a chan chin hriat chian na kan nei lo ti in a changa a chan chin hriat du a hriat hnu chuan hole mai chu du ma se ngai bel thei thil a ompal lavin cornelia sate pu tu chu an thule hleka zo ani hril thoi thoi ngak len takin man mo anga lang du si lovin an hole tawang wanga mamar tain tan in chu sipai chau lo chuan phalna lovin tu man mitang an tlo thei lova atu ka mong chang atlo ngak lel takin anin lama an ho taria atu khwa lo war chuan cornelia chu zo ani mu thoi thoi chakin jing atangina in po cha ama mo tura arin deuh kengin tuk thuan ei khamvele mamar tain tan in lam chu apan tawang wanga chuti laya mamar tain tan in ho tu pa ber chu a thian pa kum ngei tak thin rom pachal tong kam thiam hing thang lucia senikov pa marcus enias ani cornelia chuan zo ani mu anga khel te reng nen chuan anga khel te reng nen chuan chu a thian pa mamar tain tan in veng tu enias chuan reinial zudai rama an ramut chanchin alo ti khotlai puile a zo ani mu tura cornelius a chwa don chuan enias chuan nang meu zudanu latang kan tura local ta chu enge mu du riang na chani nei ta ti in azota cornelius chuan in dangwang ma adu zong kan lem love anu tapa hi masada kula zote hel ho tom khom hroi tu pakhat ni in an soya ka zo chiang du phingin run kan ka tum mole atia enias chuan ani tak chu chutiang ang sarkar poimo thila chuan idu chen chen zu komro nge ana in chunga atan pui te zinga zong a soi shi anga sin heta pona hian in pani chawin in ko mang cheu ate ta sota atan na pindan atanga zo ani hroi chuak turin tang veng tu chu thu apek ngala cornelia san zo ani a han mu chu a mela lo dang lam to e awangin a ring hel ruma ma se a hmangai na chu azwal sau thunga zo anin cornelia sa mu chu anui sen sena re thei hle ma se lim mel putlui atum shama cornelia chuan zo an soitur ka wahan nga tak em ma se a masaberini u chu tuna hian masada kula elia zarahovin nungdamin ala omti ka chiang theita a i u chanchin hril tur che hril lova local hi fam kim hlela ka hriat awangin i u chanchin hriat tumin ka beya van neya siamin nimina khan jerusalem atang lo ho tharten an ron hretau maya tuna zongi u pu ala dama itan lungai na tur engma om love tin mamar tain tan inveng tu hi ka thian pa ngoi ngoi ani a azara hi tuna po zalian takin po na kanin kom thei pha a pathian rem ro zel ani e ati a zo ani chu akun tangaya asil fen bal khak to tak tlang chu signiap niap chung hian aron dak chok le a I thian pa ani theye ati sepa cornelius chuan ni e ka thian thabera lom ati a zo ani chuan I thian thaber hi ka tan mi hlom ber ani si chuan I mel ma ber ani ti po lo hria ang che ati takhau maya cornelius chuan engwangin mo min hrilte engtin nge ka mel ma ani theina tur chu tuna ngei po hian ama awangin pon boruak thianga kanin kom thei pha ani sia ati tuang maya zo ani chuan lo hreru tu an palang ti lau takin a han hoi velte te a chuta thol hakin pathian le imi hmangai na chau hi ka du toka mase ka du bak mishingin min hmangai ta si ani hi chu I thian thaber ngei chuan mi angai zong thlat maya kein ka du si lo awangin ka chunga thin rim em maya a chen na hmuna mi hruai chhuah ruka mi mutpui atan tenin thlema chu wangin I thian chu ka thian ani ve theilo ani ati tamaya cornelius chuan ani le tuna karun kan don chi hian ka chunga that veu si ti in zota zo ani chuan mi mu idu na chan I ron chuan lamdan azir te po ani theya tuna hian mi ron kan fo tamai la chuan alom hau lawang che tin kanin kar thu ala hria lowang ani theibok rom sipai officer ini awang ero chuan min kan thei fo po ani ang ma se a hnu atwar le tu tur chu keima kani dona
kanin manga yani ti asian fai phei chuan ichian na zong tu tur ber chu ichian thaber hi alani nge yang tin kanin manga yani ti asian ba ka u hi zona thana ani ti sebok ta se chuan nang chu zu ta na rom phiar tu a puang chia eila chuan ra thlak thei ang bera ti hlum bak chan tur ka nei hek lovang ati a Cornelius chuan tuna kalau kaldon po hian enge mu idu ve tak na chan ti in min zota keila chuan a u zona thana chanchin zo chiam ka du ani ka ti mota sin chutin alonga zong man chati kalau shabok si lo ani la chuan ani tak chu sarkar poimo na thila chuan du chen chen in kom ro pon bo rok thianga in kom nge nge ula ti in heti hian pona kanin kom thei pha a avalom em kalau ti mai asin ati a zo ani chuan chu tak chu apoita ani chu ma se e ka mangai em che a kan pahni nga thi chuan thi don thei don ta ila chuan tuna po hian thi dai mai ka du zo ka sin ka chunga chuan eng thil po lo thleng se ke zong thil eng ki ma lom zel ka tum to si a ma se I chunga hian a thleng ve ang ti ka hlau em ani nang tal hi chuan tuar lo sham la ka du a I tuar dona ai chuan I tuar ang chu tuar ve I tuar ang chu tuar ve po ka thlang zo ti in atap ta zo ya zoan ka mangai le du ber ni tha kan len tun theinan pathian hne na itan le katan ka dil thina indo na thisen kara pathian mangai na awanga in char chuak te hi sheomin min om tir kum khwal awang ti karinga tuna sheomin om ma ila sheom dang po in min la ron tlak bok zel po ni ta sela engtika emo chuan zalen na hnuaya hlimni kan lamang du nang ti karing tatani chu wangin alungai zong chuan lo in ngei tu house ang che ke karon lan theilo po in ka aya sula merin om tak karon ti thinang o boite ka ba khongai tak che em ti in apom bong fonga chutia in thak thlein to pin tai nei lowa in kom na hun chu arei lu tuk thei mai do na an sia ta wangin in thlen tum don ta a Cornelius chuan zo ani ta na athil ken ei tur le selfen te chu ape a anin thlen don chuan nunglama mit nei angin lo omla afim khur thei ang berin lo khosa ang che ka u zong ka ngai to chang to lo ani ni lo ni phot to mai te se kanta na he hundal tri a hian tu ma sia tui lo in mel makara kan lenga tu ma mel ma kan ni lo lain thi na ngon nam chuan min tin dun renga ni ti hi hrengang che ti in zo an chuan cha lom loma Cornelius chuan ka du angal zingin karon kan thei don lo che a ma se mamar tain tan ina ni lo zalen na ko chua kan la in tong le don ti ka sia tin ka thlamuang me mani ka thlamuang me mani ati a ti chuan in thlahel takina in then tari a ho tawang wanga rom si pai zaho tu Christian rin om tak zirtir Simon Petera kuta baptisma chang Cornelia nu pui Horatius Cornelius anu Peter kum somriat don lai to chu chaw takina mu a afapa Cornelius chuan anu chu duat takina enkola ma se akho eng mu na arei to ina kumina dai ve tak em awang chuan atop na hun hnai ti sia in afapane chun Cornelius chu abul hnaya kal turin a han hui trok troka Cornelius chuan kanu enge I eicha satui hang thlem tal hi in ta che ati a ma se anu chuan eng ma du lo thu ko ta hril chungina fapa chu a hui hnai zela Cornelius chuan eng thu emo tak hril atumani ti asia tin anu mai bulangai thla ina kun hniama anu chuan a kianga thu turin a ko mu a anu trong ri thei chang thu soi ngai thla kha thlak to tak thu soi hriat tuma a moi bula benga do lai chuan taite ka top na ni alo hnai ta ke chu ipa omna lama chatua na chol to turin ka kal don ta e romram ta na rong bol na ha thlak tak le kong bum bo tak chu zo in ipa nen khan kan hun kan mangrala nang ni la chuan chu kong bum bo tak bok chu in ron zo le a I ula in Nazareth Isua ni lovin rom hi athi pha to a ke zong rom hi thi pha tlak ni in ka shave lova chu wangin isipai ni na hi ban san la Nazareth Isua sipai rin omni zok turin in pela ka du ani tin ima a hian hun thim ton tlang tur la omin ka hretlata ma se chu hun thim po chu Nazareth Isua ne na ni chuan hu phur omani love ti a soilain taite ente khi mi eng tak tak pahni le ipa in mi hruai an ron tum hnai ta atia Cornelius anu chu chelo chang la vin van lam enin angoi tawang fanga chu mi nu chuan a fapa chu mel hin takin anui seka chu ta mai mi ching chungin a thlebaka chu ta mai mi ching chu a har zo talo Cornelius chuan anu chu lung chim taka ko ina tra ngoi muya anu thi atanga ni ni thum nuwa chuan zu dai rama aram mut pui a thian pa Berenai chanchin hril tu Tribune Vis Banias chu Cornelius ral turin alenga
Vixenia chuan tita sangai zong nula mel thazet mai Flora Pacific chanchin an soi ilo hre ve to em ati a Cornelia chuan hresu intisiang ni ta ti in zota Vixenia chuan Flora ichu i hre ve to reng em ati le a Cornelia chuan ama chia kalap mulona in amingero chu ka hre ve te mewa Zudai rama kanom lai khan tum khat chu kulbinga tita sa hne na kalem tumin kan soi chok ta a tita sa chuan very nice in ati boy ziale Flora amangai si awanga aril boy thumin lo shila keya karin ani mi mal boy na te chu soifel sakchin heklo kathiam ang tok tok in thuron ka pe ve tangota Flora chu tu ani la ka hriat pui leilova ati a Vixenia chuan ama po I hmuto ang I hrilo mai mai ani chu Jerusalem atanga rom khopui kan lu ni a nena kan lom na a po khan nal lutu ka in chein tita sa hmu theilai ngai tura a in tar wa khamit nu a forum romanam hmuna roi kan the dona wain ron sem tu zinga masaber khamule ilo mu fu emo ka shelo ati a Cornelia chuan amit sir po in lo mel chin heklo ma se mulo ni du lovin I soita ka zara chuan ka mutake wain sem tu nularon kal masaber kha ani chuan ka muchiang khop mai anal tak khale tita satan chuan nebzo harngotang a hleitling sia a mela tha in ati toila ka soisel bo ani ringot bok nen Venus pathian in ti tluk zata tha ani kha ati ve ta thlangota Vixenia chuan Venus pathian in ti laya in ti a Cornelius thu soi chu angai tu zui vonga Cornelius vek chuan han tile daila Flora chu engtizia aron soi chuange ini a ti in azot le no a Vixenia chuan engdanga soi chuak phei zong kanilo ni zan ti ila nimin tlai kha ni ma zo kang chu engwange la ka shelova Flora chu Jupiter biak in chip zum atangin azuang thla a athi derasin azuan thlak chan la hriat ni su ati a Cornelia chuan alo ni mo tita sanena anin kar thila wang te po chu anima na mule mangai na kal swal hong hi ana thei em maya le chu awang phei chu alo ni lo reng thei boka ati a Vixenia chuan a adikang kan nu thloi very nice la hi atuar har zonga khosak athiam na samai don si a mil chebik te chiam si lo chu ba ka nupui ang hrimin chu chen an lo in kol dun to box si a Flora tan chuan a thik tham viau rengang tlang kama po an boi lai thu ka hrizau to ani engkan tiang tunlai khovela boina tamber hi zong nula tlang walna kan boi pui ta ber zong ani hi ati ve tamaya tichuan Vixenia chu hon tumina chhuaka kong tluanin Venus pathian in ti a Cornelia soi chu angai to le newa Cornelia chu rom pathian bia ani phot chuan mani in ti atilo tapang ti ten angai to a